E an lo thu tawh vel a thingpui te an lo in dawn a vawiin chu hei kan lo ah kan feh dawn a chuanin hei thawma te nen kan han feh ang a a thawma te nen pa daia leh umm hei pa daia ania chuanin hei hi an nu ania. Thoma i lo kal daih sia pheikhawk thar te kan rawn bun alawm tun tum chu vawiina hei kan lo lama min han feh pui tu tur te an nia. Zirtir a te nen khan kan han feh leh dawn a ni. Vawiin chu kan chiau mai thei ni. So thei tlat kha. Thingpui bun hmain thlam kan han thleng a, kan in phawt dawn a ni. Saw lai saw kan thlawh tur a nia saw saw kan chhuah thing hmun saw kan thlo dawn a ni. Kan rawn dah leng a I lo han neih hi chuanin ni e nitin fe ngaih chuan inhlawhna kha a awh. A ngai sia mahse mahni lo ah nitin feh chuan Zopa tan chuan sum luhna kha a vang thin a mahse a tawpa buh han thar te leh sawhthing han tih kha a ni deuh mai a. Thawma. Kan sawhthing hmun sawk kan han hma chho tur chu nia vawiina kan zawh loh chu kan bak tam vak lo ang tiraw. Bak tam lo ang a zawh pawh kan khua zirin kan zo hial thei tho. Lo thawh te chu kan lo ti ve tawh thin i tia mi kha kan thiam alawm a ti. Kan pass. Lo thlawh chuan ka pass tawh a tia khu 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 kan hma bak a nia. Vawiina kan e kan zawh hman loh pawn a tam tawh dawn lo e. Mi pahnih panga kan bung dawn nia. Thawma a rawn feh tlat mai a. Kan lo ah hian hruai ve hrim hrim ka duh maw? Helam hi a la hmu lo va. Rang duh lutuk a maw? Thau ai lungai em? Kan lo chu. Ta tang khan in thlir phawt a hmun ila kal lo va a tha dawn em tih te kha. Tha ang. Tha fai lai pawh A saw tiang a tha reuh lutuk a te chu bakah ching tlai a chin tlai chu hrisel duh lo. Nia. A tan mawh ka tih chu chin tlai chu. Mei a chin hi lo fu nih hi. Mahse mei a chin chu tak a tak lo duh ten a tak lo deuh ten a tia ka tak nikum ah pawh mei a lawm kan a ram a ram a zir an mei ram chang a ram chang leh chang lo zir nikum pawh kha mei ah vek alawm kan chin a tak lutuk mei a chin hi chu a tam lo deuh zel chuan lo tia nikum pawn keini chu tam miah lo maw kan ri te ho kha chu tam vek a te u vel te khang ho kha tam vek ania uma chen te kei te chu tam hle hle Tih ang chen chen khut pah chen chen a lawr hnuah daih lam ka chhin. Chu chu engtik thla in maw thawm a? May ah maw? May ah pawh chawhnu lam mah tawh zawk ang ka chhin ho. Aw ka mei zuk lai rawn pawt thla leh vuat a thlak e. Zu rawh kawng khat leh tlem ah khan quintal ni daih nei kan. A tan thei reng alawm. Zu mei rawh. Ram chang thing hmun a nia. Plastic hian keng thei la. Nia. Ni sat chuan kan duh pah ringawt pawn a Bak no kan keng thla anga maw. A tui a hek lutuk e. Thoma! Thoma! Bye! Va han sa dawn em ni va han sa dawn em khu kan hma bak khu kan sawh thing hmun vawiina kan thlawh tur a nih khu eng chen nge kan thlawh hman ang kan zo hman dawn em kan zawh hman loh pawn tlem bak kan hma bak lo ang tur a ngai ang kan thlo thei nih chuan he lam kan thlawhna hmasa hi har khawp mai a hei tun tum chu he lam hi chu. awl deuh turah kan han ngai a a chhan chu Lawm te nena kan feh nia lo har deuh thlawh pui kha ka khawngaih e mai te te lo rah khu pa dai an mai te lo sawtah sawn thawm a a awm a chuan ti hianin nia in kan ta chu in ta maw. E a har viau lo e helam chu lawmawm chulam kha chu vai hlen hlo hlir mai kha a awm a Thawma muangchang khan ti rawh aw chin hei kan thlawh chin tawh ang ang hi chu fai tak a ni saw e reilo te kan bunna pawh saw tikhawp sawnin hei kan thlo duak duak mai a ni. An tha tak em kan sawh thing te chu hei an tha lutuk ka rul e hei kan han thlo nasa a kei pawh ka la hman lo a thla pawh hi ka la hman lo a ni hlo thlawh tha nem kan ngai a hei ka dai a hlo thlo thiam em em mai kha nia hei hi a ni hi. Thoma leh pa dai hi chu an inkawm ngei lutuk thin a chuanin thianpa Thoma khan just like come kha nia chuan a tia chuan pa dai khan tih chi khawp ang chu kha tia khami kha pa dai engtih na nge ni ber a i hriat. Sawifiah theih loh maw thai thawma pa daia kha thil tih tura i sawm khan i hui a thianpa just like come i tih khan pa dai khanin a lo hre hniam ka ti tih chi khawp ang chu tia an kal chhuak dun ta tura la te Enge aniang ni zu in tur ka nei a tih na kha lo nia chuan an va kal ta padah khan lo hre awlsam tih chi khawp ang chu an fai mai mai hei bekang a awm ve a hei bekang kan tuh a kawng khu kan thlawh fai lo a ni lo a bekang ho an ni lo thlawh lamah hi chuan thiam khawp mai kha nia hei a ni hi. Lo thlawh thiam. An thur kan ngal tuka paih hmiah hmiah aw. Thianpa. Kan lo doctor a nia hei hi ni hi lo lamah hian a rorelna hnuaiah kan awm thin a tih dan ang angin a tha a tha tur a tih ang khan vawiin chu ni sa miah lo mai a hei nisa hnuaiah kan la thawk miah lo kan van lawm rual a sur bawk lo a hahdam ang u. Just like home. Han ti leh teh u. Parai ti chi khawp ang chu ti i ki chiah khan. Ka rawn ting a. Thianpa. Um. Thawma khan a tia pa dai khan. Ti chi khawp ang chu an tian kal dun ta kha ni kan sawh thing hi tha hi min tih sak khawp mai a a tha ve a ni thur kan ngah lutuk a kan han suat a nih hi lian pui pui a awm a kan mamawh lo Thoma i ha tawh em? Ha lo ve a. Thung u thung u. Thung u. Ha tui kha. Just like that. A just like kham to lo a tui he to lo. Tui he to lo. Just like kham kha in hre thiam lo in nui mai. Kha kha eng tih na nge le. Zu ka nei a tih nan in ka hria tiraw thaw mahni ber em. An pahnih pawh hian an hrethiam chuang. Hrethiam avang in zui alawm kan ni. Tlang atangin a rawn ti a nia. E a rawn a rawn hui che em khai te ti kha. Just like kham a tia tlan chho nghal ni mai. In pui awm in haw lam vel phei chu. tha ni A tha ni tiin a just lai kham Zothani pawn a nuih ziah chu he thu hi chu An thlo zau tawh e padai a huiin. E pa dai thlan tla an sat zia chu pui tak thin a ni. Nia kei chu rim chhia ka ti. Nia. Rempui pathian khan just lai kham kha kan sawi chhuak a pa dai leh thawm a hei hi sate a ani hi sate a sate a Rempuia khu lai khu thlam saw lai sawn Rempuia thlam a awm thung a khu khu. Thawman mai hi i thlak ang u a tia a hnah kan bai dawn a a rah pawh kan bai tel dawn a nih hi tawh. Ka dah eng tur nge? Thil kan dah mai mai nge. A hula. Kan buh chin hi a mawni le ka tia a eng deuh tlat zel a buh hi maw buh te tiraw. Ruahthian mamawh lutuk. Nia. Ui mahse ruah te chu sur tam tawh em le chuan. Kei chu zin a telh vak vak hi ka ei duh lo reng reng. Maite mu thut a hnuaiah. Thawan maite mawng a dah a. Purun rawt tur kha kan rawt. Aw hei purun tah hian bel ah hian a awlsam mai a baw lo. A dip tawh purun chu a tawk tawh. Hah ngaih mai hian a hahthlak a ni. Thlan a tla zawih zawih a. Thawma ni sa thu su chawlh te chuan ni hlimah rawn phei ve rawh. Thawma ni hlimah rawn phei rawh. I hang a. I hang ang lo kal rawh. Rap chunga piang te an awm a ni chu a hang deuh kha chu rap chunga piang maw. Tha hlawm khawp mai. Aw la so lo deuh a thingpui. People sar People sar kal sawn teh Kan kang dawn Thawm a chawhmeh duh em em mai berul. Kan rawh sak leh e. Eng tak a ni people sar hi chu. Dar hi ri ringawt dawn. Eirawng kan han bawl a. An han kang dawn a ni. Uai uai nen khan maw kan kan pawlh mai dawn mi le. Ai pui lo ate. Khan ai khan a chak deuh vek a. Ma Helai hian tel kha chu ka dah. Purun hi thlak tam deuh u aw kei chu artui kana purun thlak englo khi tui ka ti. A mawm lutuk awm i. E elo ni mai lawm. A tal leh duh dawn a tiraw. Lo te kha purun pawlh loh chu tui dang ti tlat a tui kan in maw ten a zai pawlh nge. Kan zai dawn nia. Aw a thak duh sia fian nen na tih a ka ti nih kha. Kha khi rawn pawlh dawn maw ka ti. Pawlh lovin kha han tel ah tel ah khan ka thlak zawr ka zak ka thlak zawr hmasa dawn. Chutang chuan a tui duh. Artui telh lo khan maw. Thawma pawn a duh ang chu tiraw Thawma. Purun thlak. Kha kha i lo rawt tel lo ni le chin kha. Che hi maw. Ih zo purun kha awm sia. Rawt tel leh in duh em. Ka hma zai ngai tawh lo ti hmel tam tawh. Kan ek sen lo. Ui rampui chaw i ve rawh a mak e nuam lo. Ka man chuan ka thak deuhin ti su. Kei chu thak deuh hi chu a nuam lo ka ti. Kan thlak zawr phawt ange purun hi maw purun hi tui ka tia kei chu. Bulah hang ka thung a mai an tui duh lova. Ui ha ka la thla lo. Aw alh vak lo a. Aw leh nghal dawn em lehlamah. Tui viau ang. Thomasa lawm. Chawfak hi a nuam ve em em thin a kan ei tui thei khawp mai ramah hi chuan uai uai kha sem rawh Thoma kha chhunga kha awm a mak lutuk tam lutuk a kan kang tam lutuk a nih kha. Thoma tui deuhin ei rawh aw. Aw ei teuh dawn tih chu. Chaw kan han fak hi chu a tui ve thin em em mai a ni. Mai te kha maw. Thama enge i pawlh kha hmarcha rawt kha ani em? Chaw hi a fak tha peih vak ngai lo a chaw hi marawh chu vawiin chu hei ni e mai an bai ringawt chu ramah pawh an awm ve a tiraw tui tho mahse thil dang han tih ve te hi nuam a tihian uai uai te hi han ti tel ve ila tihian chawpurun rawt te eee tui thin khawp mai. Mana lungchai dil chhuak in neih in ram hliah awm in hriat rampui pu ta ding hmuh kha khan kha khan i riak ve em? Riak ve e. I a ni maw? Tin nge hmuh dan ramhuai pu ta? A kan hmu lawk lo a, a hmuh chuan chuan keini chu kan hmu lo a. Kan u pakhat hian a hmu a. Ral lehlam atang hian Sarual rawn kan ang mai hian mau te rawn ri buan buan a tui hi kan thlang lungsai lui tui hi a rawn dai a a rawn ri buan buan bawk a chuanin thlam thlam khami kha thlam a rawn thlen khan engmah ri vak vak kha a awm si lo thil hnuh rek ang zawi te hian a ri sek reng ringawt a thil hnuh rek ang hian. An mang ang khan u te ho mang ang khanin fiang uan te meichher te khan siam a kan zuk fiah kha engmah sahnu hma kha a awm si lo a vi ang deuh khan kawr te nen hian lungsai lui kha khami khan kan kar che thlam aw bawk kha 12 vel kan ning ka hria chu chu nia Kan han eng lo kha thawm kha rawn awm leh thin a hnuah lungsai lui kam lo zawk kawr te pakhatah hian ai awt hnang hlai nei kan paih khawm thin a khami kan chhem kha a rem tawh deuh tiah khan thlam tlei tlanah khan a rem lek lek tiah khan kei leh kan u pakhat leh an nu hi chu chuan kan awm ta a ni khan kan thlam chhakah chiah hian sawntlung pawng lian deuh mai hi kan pil ang thlang lam atang chuan kan pil daih ang chu tih ang chu a awm ta chuan ta tang chuan a rawn chhuak a ahh Rinzuala thlam hnuaiah hian a lut thla te a chu chu amah taka chu a hmu a chu chu tak pawh a hmu tu Lalzawma An nupa in mangkhawng siamin ka ruai a chumi tum chuan ka lawm sa a chuan Rinzuala thlam hnuaiah khan a lut thla te a tu a tir chuan a sawi ngam lo hrim hrim a thawh tan nia riak lut hi kan nia ka pu Lalhawna te Parimchhana te ho rawn eng lo hnuah khan an rawn luh ve hnuah khan thawh leh nia khan an rawn thlen hnuah khan a sawi ngam chauh a. Chu pawh chuan kan bung thei lo a khua kha sik vak bawk sia ni kha. A hlau deuh ni maw tiraw? A hmuh kha hlau ve ni deuh ber tur a ka ngai a. Zuala pawn thlamah pawh riak ngam chuang lo a, kan thlamah khan kan riak ho ta vek a chumi tum chuan. Mahse tlai vak hrek khan thawm kha a nei hei phiah hrek kawt lai kan phiat a phiah hrek rih ang te khan a awm a. Thlam a sawi ang zawng chuan a awm e. Thlam sawi lem lo. Mai mak ve deuh chu Rinzuala chak ai kha. A ei ve hret mai a hemi a ha kan tih a ha hni kan tih a a englo a hni kan tih hemi a ek kan paih na ang tur kan paih thin tih ang nem thlak mai ang chi pawh kha paih miah lo in. a thau chu a kawm fai vek a tang chu ei lo. E. Chhum sa nge chhum lo? Chhum sa. Chhum sa ti lo ei a maw? Khuh hriang te pawh kha chhin lo tih khan khuh hriang chhungah chuan lo dah ve raih tho. Chumi hnu fe ah chuan kan uzer hian a cho ve ta. Uma ziran maw? Aw, thlam tlai tlanah hian chakai a khai a ramhuai an awm an hmu duh an ti a kha hria a. Chuan khami kha a cho ve kan awm loh hnuah ram kan reh kan hawsan hnu vekah inrinni chawhnu ni tlaiin ka hria. Chuan a cho ve a eng lo a, an tawng thawm chu hre ve mahse mah kha hmu thei bik lo. Putar chu maw? Mi dang dang lehlam Lusai luikam lehlamah pawh Pu Lalsawma te ho te Pu Lalliana te nen awm a, hetah Chama pa te ho te chu pawh chu a hranin an eng lo bawk a, chung pawh chu a thawm te chu an hre ve vek tho a. An chu bawk hranin maw? Aw bawk hranin chu Pu Lalsawma leh Pu Lalliana an inbawk hran a, Chama pa te leh U Duhawma te kha mi aw kha khan U Duhawma kha nei ve thung ka hria, chung ho chu inbawk engzat chiah nge kha ka hre lo an ni kha an tham kha tawh a. Chu chu ni deuh mai. U zawma kha khua sik tiraw kha khan. A dam lo rei ve ang reng kha kha chu. Ani chu chu i chumi chu thawm in hriat dan tak kha tunah khan ka lo ngaithla chiang lo nge ni. A hmuh hma vel khan zanah maw in hriat. Aw zan ni e dar sarih bawr vel a nia dar sarih dar vel bawr vel a nia. Ngal rual ngal rual rawn chhuak turah kan ngai. Putar chu eh a hmu chiang em le? Hmu chiang e, putar sam tuak var veu veu chal ngalh deuh a tia. Riak khawm ta tawp mai maw? Umm riak khawm ta tawp Zuala pawh mahin a riak ngam bik lo a rawn a rawn riak phei chu keini kan unau ania Zawma pawh chu kan u theuh ania nupa in mangkhawk siama ka ruai kha ania. Ngaw rawh englo ah pawh khan tui zuar ah khawilai nge Ih kha a dek hrep hlawm kha au hruaia te. Vanva lenkhang zam in ka hrial sawi. Au hruaia leh hmangaih leh va tunge kha. Zomuan te pawh rammuai te ho te pawh an tel lo maw? Tel lo. Zomuan leh au hruaia leh hmangaih. Umm Zomuan leh au hruaia leh hmangaih kha zan khuaiin min dek an ti kha khami zan kha chu. Kan mu lo reng reng an ti ti khan a lai an in chuh char char. A lai in kha dek lo maw? A sir tawn tawn a mi ve ve ve. A sir tawn tawn a mi a dek reng an ti chuan kan tlai var thak an ti a lai in chuh in maw a mak ve lutuk tiang hi lo awm ve tak tak a ni tiraw thawm a. Awm ve nia Lalzawma hmuh tum tum em kha mi pawh khan kan mu lo. Kan tlai var ang a ni. Thawm a neih reng chuan tiraw? Hriah hrek phiat ang hian a ri suau suau reng mai. Nei ching khan pa dai khan in enge a lo sawi kha chem a tat daih Ai awt a chiah a chu chu ai awt chiah kha. Chumi lui ah tho chuan maw? Aw lungsai lui ah tho ania a zan haw tum khan a chhuk zawngin a en thla a lung chungah khan dah ngei turah chuan a inngai chak ai. Ih a chak ai dah sa chu maw? Aw chu chu a ai awt zuk kun chhungin a lo bo daih a nih kha kha. Lungsai lui tho a nia chu chu. A zawng leh thin a hmu zo ta bik lo nia awt thum a tla chu a chang ve hram a nih chu. A mawi putar chu hmu ve la chuan i khua sik ve tho ang Ozama pawh chutiang a nih chuan chu rawh. I hlau awm i piang thar ka piang thar lo i ti bawk sia. Ka hlau a zau a hnuah pawh chak ai chhit in ka kal tam leh lutuk. Theizawl kawng an hmu an tih te kei ram hmuai hian min hlau a nia. Ka hmu ve ngai lo zan zan phei var hrek hrek chuan lam ka kal mai mai mai. Wan chu hei kan fehna ah thawm an ramhuai putar an hmuh chung chang kha lo sawi hlauh mai a ka lo la hre miah lo mai a marawh chu au hmangaih te au hruaia te zomuana te an len khang zar zan khua a a sir a mu piang a dek vel kha chu ka hre tawh a. Hei thama te chu tiang ram huai te lo tawng ve tawh a chu chuanin a sirei mu em mu lawng i la naupang deuh a. Hlauh enah ka en lo thung tunah te pawh mahni in lam lusai lui ka zawh ka zawh ka pen hawi reng tak ai chhit kan len deng thung a. Lungsai lui chu khawi lai vel nge saw lai kawr tho ah sawn maw. Tlang piah ei tlang leh tlang inkar ah hian tlem a awm chho. Eh, ramhuai putar han hmuh chu. Mai ti chawhnu bun chu. Kan pi leh pu te chawhnu bun chu awm awm lo se chuan mitthi pawn tho leh ang an ti. Chawhnu bun chu kan peih tawh lo hle mai a mahse khu kan la nei bawk sia thawm a pawn hei mitthi te pawn tho leh ang ka tih chu. Ho ru mai ang hian. Ho ru daih teuh a kan kan kun lai Zo mai se la ho daih a. Ramhuai putar thawm hretu a nia mah tak chu hmu lo a au zawmah khan a hmu tia hei kan han ngaithla a thlam hnuaiah luh daih phei chuanin a thlam kha ka hlau tawh riau a ni lehla chawhnu bung lovin ti ti tlang mai ang u kan puar bawk sia ni e ramhuai te pawh in sawi chhiat ila eng erawh Ramhuai chu i hmu miah lo a. Thawmah en teh hmana nun siam atang trai kha la hria em? Apa siam kha ngaih lung lian thlak tiraw? Aw Lalpa, ropuina ramah chuan i ropui a. Kan camping a i tlangah khan kan Bethel ve ni. Apa siamah khan an tawngtai an cham duah ve ang reng khawp a tir chuan a tawp lang khan. Aw Lalpa, ropuina ramah chuan i ropui a. Ngaw rawh tiat a ti. Thawma ngaw rawh an sawi dan ka hriat dan chuan maw a lo tawngtai a an ti chuan a duh a ropui sia an ti. Aw Lalpa kha ti a ngawi vang vang a sawi tur kha a hre tawh si lo a. Ropuina ramah chuan i ropui a. Chanchin an ngah ngawt ang Thawma te hi chu maw sawi duh tak tak se. People sar a nia. Chawhnu kan han bung tan leh dawn a, chaw kan ei puar thin si a, chawhnu bun hi chu a nuam teh chiam lo a ni, mahse hma bak a ko bawk si a, kan han kal leh phawt ang e. Padai te buh hi tha sin hei. Palai te buh hi tha khawp mai. Ka thlawh lai pangpui Nhà te kha sak dup dup a van chak awm em ka zaithiam loh em a thil hi a tam lo lutuk a zamuang ram hi chu maw a uap lutuk a buh te pawh thli lian chiau chiau tur kha lian chiau chiau thei awm lo ni tak che chu a tam ve tlat mai a tam hi kal thlak zel chuanin a pawi viau dawn a ni salai saw eng nasa khawp mai saw thlang lam khung lai khu chu a tam miah lo a helai tang hian a tam tan tlat mai a ni kan sawhthing hmun hi a pawi dawn em mai. Ramhuai putar chanchin ngaihnawm tak mai te kha kan ngaithla a thawm a hnen atangin. Kan han bang tawng a darli a lo ri tawh a. Fanghma. La insiam chho zel dawn heng lai hi a la tha viau dawn a ni. A hlo thlawhna kut a bal lutuk a thawm ah pawh thing khan an tuai ta nawk nawk mai a ni e fai duh em aw tap nawk nawk rawh hmabak chu tlem tawh khawp mai tiraw khu khu chauh khu a ni e chawhmeh lak pahin awlsam tein a zo tawh ang. Kan fang hmang a lai kawng chhak a mi kha awi lo rah lian lo a chi ah ka ri vah daih awm bawk a. Ramhuai putar hmu teuh deuh si hmu ta si lo kha nia khi khi hmu chiah se chuanin e a khua sik vak ang. Kan han thawk a tihian kan han chawl hahdam te te a thlam ah tunah hian darli leh chanve a lo nia lo kan han chhuahsan leh rih phawt na ni ramriah mai te hi a chak awm thin haw kawng hi a hreawm lutuk a. I ha em? I chau em? Maw? Chau lo ve ti. Thawm an chau lo ve ti. Thawm ah chu par pa behlawi a hawn a pardi awm ang him le a ti ve. Behlawi ah pardi an thlak thin tih te pawh a hre vek alawm tiraw thawm a. Engmah i hai bik lo. Chu u pum a tha lo ang. Hei tham a chuai lo par mawi tih kha a ni. Dawn hnah te i hawn la i duh em? In bula tang. Hui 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 ni te pawh hei a lo hniam ta ruai tawh nge ni kan kalna laiah phei chuan hei a dam thlup tawh mai. Nia ruah surah kan la feh lo. Nge lak leh tak. A kang dawn a na. Buh te hi an tha ve tawh viau a ni hei. Favang lamah an insiam chho leh ang a. Mawi tuk a mawi lutuk. Vawiin hi umm July July ni 31 a ni a chuanin zirtawp ni 2026 a nia chuan kan han fiah a kan lo haw tawh dawn a hei thawm a thawm a thawm a hei aw eng hmuh tur a awm zeuh zeuh hlawm mai a tam chho zel dawn nge ni ang a kan hre lo a hlawmin a hei kan haw lamin mi sawhthing hmun te kan en vel thin a. a eng ve leh zeuh zeuh hlawm a ni khi lungsai khaw hlui a nia hmanah khanin bualpui ami pitar kha a bo a chuanin an zawng luih luih thin a khi lai lungsai khaw hluiah khianin an han hmu a ni a mak ve khawp mai kha kha pitar kum engzah nge tawh tar tawh deuh mai kha nia kan khaw piah ami kha maw. Eee ram inthlir teh ang u kan chhuak ta a chuan khilai khian kan hawn na tur a nia heti chuan bike hi ro keng a ruah sur loh chuan hahdam deuhin kawngpui khi an thleng bik dawn a ni hui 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 thawm hahdam rawh. Helai hi ni kum a helai hi hei helai chho hi kan lo kha nia tun tumah chuan khutah kal a ngai tawh a helai kan lo te kha chu lo nuam tak a lo ni vawiin chu ruah sur lova umm ah lirthei kan keng thla lo a kan ti fuh lo a ni mahse a sur kha chuan chuti hlauh chu a ni dawn a hei. An keng thlai te chuan vawiinah hian ruah sur lo ni leng thak leh nghal a zamuang kan lo hlui kha a ni a ti loh kha khuanu min tanpui rawh a tia nih kha khuanu min tanpui rawh a ti thawmah hei nikum a kan lo hlui khi khi te saw tifai leh tawh saw. Umm thing ba te an ching a a tha lo khawp mai ui ba tai kawng sai pawh sur kal ve mai mai rawh va thaw nuam ve. Thoma khuanu min tanpui rawh tih kha i hre ve tak tak em e Thoma engti kha hmana zana i hria em ka kan kawmthlanga thil hram kha nia a mak tiraw kha kha zan reiah. Kawngah pawh hian a kal mai mai thei lo. Helai hmun vel hi lo ah khan an nei vek a a nuam em em a nuam em em thin a ni fai deuh mai khan an lo thlo thin a chul ram a lo ni ta a hei le le feh haw te hei a then an lo thu an lo awm hahdam a ui ui te an lo hruai lo ruati an tha reuh ho nia thu ve chawl leh lawk ang u e mama chu keng fuh khawp mai bike hei a rawn tlan pel a ruah sur si lo a a ken hun a hre bik khawp mai aw lum kan ti tlang e. Nia thutna hi na siam belh se a chhang vawiin hi vawiin hi July ni sawmthum pakhat sanghnih sawmhnih paruk feh te kan nih hi chuan zamuang ramah kan feh a khutah ania chuan kawngpui chhuah hian ti hian kan thu hahdam thin a ni then chuan an chhungte feh te an rawn lam a khatiang te khan nia ti an kal ve zel mai mi an hah ve ngawt ang i ui kha an la te sia kan haw na tur sawhthing hmun tlem te kan bak chawhma pawh tling lo tho tak te hei han ti ting ila ih thlam a haw na han chawlh leh nen khan hria em aw kal pe leh a le thawm a lut ru khan dumuan i i puan i thlauh dawn kan han haw lai lai tawh ang e awle Nuan a nuam khawp mai tiraw chawhma khan ni sa lo maw ruah sur bawk si lo va ni lamah te ruah sur tam teh lul nen tihian kan han inbual fai ang a hahdam leh huai huai dawn a ni nia chutah pawh kan la zo lo hlek a maw tlem kan la nei awle chuan ih vawiin chu hei ah thawm an thawm a ten ramhuai putar an hmuh chung chang te kha thlam ah an sawi a ka la hriat ngai lo ania vawiin chu kan han ngaithla a chawhnu bun kha kan peih tawh lo khawp mai a ah thil tawn kha han sawi zel mai se ha ka duh a Zote kawng an tih thin kha a ni a kawng hi nuam ve reuh asin hei hi chu. Zote leh Chhipphir inkar kawng hi chu kawng nuam ve tak hi a ni. Kawng hi fimkhur a ngai khawp mai. Feh haw chhungte lam chak tak takin an rawn tlan thin a. Chuan kan feh leh hunah thla te kan rawn la leh zel dawn a ni. Birim ate insaw mawi ania. Haw pawh kan hmu vak hman tawh lo nih hian lo haw zo deuh duak dawn nih kha. Ve leh ta e. I i Zopui kha i i i i i Khawnge Bawihtei khawnge Nuni Zopui Bawihte e e e e e e Kal tawh suh Tui a awm tawh lo Tui a awm lo I cut dawn mi? Zoe Zopui lo hawi teh. A chawhma thak kha chu ni dai vek asin lo ah chuan ma Bawihte fang hmai duh em Mamtei fang hma ka lo hawn alawm. Vawiinah kan fiah a, kan inhmukhawm leh vek ti hian kan kan just like come. Just like come. Ka la piang thar ve lo hi mi chang ve ta si. Just like a.